Ka channel min lo ngaihhlut sak a, min lo thlir sak thin tu zawng zawng te chibai duhsakna chibai tha ber kan buk leh a che u. Tun tum chu Mizoramin kan la neih si, khawvel huap pawha ramsa hlu bik pali chauh rawn sawi chhuah kan duh a. Aaa vawi khatah hian san sawi tam lutuk chuanin a lo reiin a lo nin awm tham ve thei a, chuvang chuanin pali chauh ka rawn sawi anga uluk taka min lo ngaihthlak sak leh turin kan han ngen hmasa chauh a ni. A hmasa berah chuan kel ral clouded leopard kan tih hi khawvel huap pawha dinhmun derthawng taka ding zinga chhiar a ni tawh a, mahse Mizoramah chuan kan la nei tlat si a ni. Chu chu a hlu em em mai a, khawvel hian a ngaihlu a. India ram pawhin kum 2017 a FIFA World Cup Under 17 a dawn tum khan logo ah Clouded Leopard kel ral hi a hmang hial nghe nghe a ni. Chuvang chuan he ramsa hlu tak hi Mizoramah chuan Kan beisei mai aia tam mah hi kan la nei ve tlat a nih chu. Dampa te khuanin a la awm nual a, tin Mizoram pum chhu Mizoram pum huap hian hmun hrang hrangah hmuh tur a la awm a, kan van nei tak zet a ni. Clouded Leopard kel ral kan la nei hi kan van nei lutuk a ni tih hi kan hriat loh a hlauhawmin ka hria a, hmasa berah kan han sawi duh a ni. A pahnihnaah chuan hei savawm te chi te kan ti mai a, eh samang te an tia mang tir mang thir te pawh an ti a, chu chu sun bear a nia, hei pawh hi khawvelin a ngaihhlut em em mang mai hlauhthawn awm a ding tawh a ni a, mahse Mizoram hian samang hi kan la nei tlat leh pek a, a hlu em em a ni, ah savawm zingah a te ber a. Mizorama kan hmuhah chuan mahse a hlu em em si a ni. Chungte chu Mizoramah pawh hmuh tur a lo vang ve tan ta a, a kan la neih chhun chu kan humhalh that a tul em em a ni tih hi tun tumah hian kan han sawi tel leh duh bawk a. A pathumnaah chuan Hei zawng tarmit bun te pawh kan ti mai a, tarmit vuah te pawh a ni thei tho ang a, spectacle monkey an tia, tarmit ang deuh hian a mitah a val kelh a, chu chu hei thlalak a kan hmuh ang hi a ni mai a, chu pawh chu khawvelah hian a dinhmun a derthawng tawh hle mai a. Mahse Mizoramah hian Dampa te leh hmun hmun hrang hrangah te pawh hmuh tur a la awm tlat mai a, hei hi khawvelin an awt em em a ni an ngaihlu lutuk a ni. Chungte chu keini chuan kan la kap pawp pawp mai si a, ah ngaihtuahna hi chu a ti thui duh thin khawp mai a, a hlut zia Kan hrethiam thin si lo laia hi ah thahnem ngaih a na duh em em a, amaherawhchu thahnem ngaih ang ngawt erawh chuan mi thinlung zawng zawng kan hneh vek seng bik mang bawk si lova, heng te hi ramsa hlu bik a ni tih hi ah kan hmuh rual rual hian ah hria ila ka van duh teh lul em tih te kha kan sawi tel leh duh a ni. Tin a palina ah chuan eh pawimawh em em chu Kan state animal pawh lo ni reng tawh, Hauhuk, Hulok Gibbon kan tih kha a ni a. Hauhuk hi Mizoramah chuan a humhalhna hma kan sawn a, kum 2005 kuma Dulte Hauhuk kah a nih tum khan kan buaipui nasa khawp mai a Asep hian. Tichuan tin Dulte khawtlang pawhin an buaipui nasa a, a ram pum huapin kha khan Dulte Hauhuk hian a chipui te tan a mar tar a nih hi te kan tih fiam thu thin a, chu chu a nih pawh ni tak tak a hnu lawk khan Hauhuk bik humhalh khua hi an rawn chhuak tuk tuk a, ramsa dang humhalh lem lo pawn Hauhuk chu humhalh a ni tih te kha an rawn ti chhuak nasa a ni. Hauhuk hi a pawimawh em em mai a, zawng chi kan neih zingah hian apes a ni ve reuh a, tichuan North East India ah hian a la awm a, a ram awmna bial pawh a zau hran lo a ni. Chuvang chuan Mizoram hian hauhuk hi eng emaw zat tunah hian kan la nei a, ramsa hlu bik a ni tih kan hriat a tul. Tichuan a hlut zia kan hriatthiam theih nan kan sawi duh pakhat a chu khung India laipui lamah te khuan a awm lo reng reng a, khung lai vai ho te khu an rawn kal chang a sahuan an rawn tlawh a eh kan hau huk te an rawn an zuk hmuh te hian an awt lutuk hi nileng thak ten an thlir a an thut chilh a an ngai ropui em em a ni tichuan eh Mizorama kan sahuan a Aizawl kan sahuan a sakei keipui kan han neih chheih theih na chhan pakhat pawh hi a ni a tikhan ah inthlengah te min dil thin a ni an ngai ropui em em a khung laia ah keini na kan ngaihhlut ve em em ah ramsa dang te lakah chuan hlu tak a ni ringawt mai a ni chuvang chuan hauhuk kan la nei te hi kan van nei lutuk a ni tih hi kan hriat nawn leh a tha in ka hria chung ramsa pali te chu Mizoram in kan la nei vek a mahse tunah hian dinhmun derthawng takah Mizoram ah pawh an ding ve mek tawh chu chu kan nunphung dik loh vang te ah sapel kan la sim theih loh vang te pawh a ni pakhat bawk a chuvang chuan Heng ramsa pali te hi chu ah hlu bik an ni tih hi Zoram mipui te hian hre thar ila ka duh khawp mai a, ah kan la neih chhun ang anga hi chu ah ti chereu ah ti ti hlum tawh lo va humhalh tlat tu ni turin kan inbuatsaih a pawimawh. Nakin lawkah chuan heng hmang te hian ah sum leh pai tam tak te pawh kan la hai lut thei turah beisei ila umm. Hetiang ramsa hlu bik la neitu kan nih te hi kan nihna te hi biodiversity ah kan hausak zia, hotspot kan nih zia kan nih zia, mega diverse countries ramsa nungcha chi hrang hrang tamna ram kan lo nih zia siamtun hausakna min pek hlu tak a ni tih hi man thiam tawh ilangin tih hi a thahnem ngaihna au aw tak meuh meuhin kan sawi chhuak duh a ni. Chutah chuan sorkar pawh harh se, mipui pawh harh ila, a kan neih chhun ang ang te chu humhalh tlat turin haw u. A Zoram mipui te hian kan ngaihtuahna i i siam thar ang u tiin kan insawm duh a ni. Le khami pali mai te kha kan sawi duh a, engpawh ni se a ka channel te min lo thlir sak thin tu te la subscribe lo ten min lo subscribe sak a, like, share leh comment te pawh min lo tihsak turin phal phal te chu kan han sawm nawn leh cheu a ni e.